ole tun tuma chuan kan ni tin khot saka kan man thin chi sang sang te ka ron ti lang do na chuan tuna kan en lai hi he si sep ani a si sep hi kan mang tangkai em a eng ema pho nan te kan manga thingpui fe ilo te arem chang chang kha kan phowa chuan bu an te fai han thap nan te kan manga an hi si sep panin ni a he a pathum na ni a tuna po ka mang tangkai hle a vai lo pho nan ka manga ni chuan lo nei mi te kan ni a bu kan lak ten bu si za fai nan te kan mang thin ani si sepi nang manga ta ani a bo ta in bo ta te le thum bo te in kan ta thin ani chuan nei hi phong ani a mizo kan tan chuan in thil poimo le tangkai takani a chuan bu ilovel te kan da a chop ni ilovel te kan da a fridge te ma kha chuan in ma te meng kan nei ma kha chuan han da thin ani chuan bu herin fawai do nan te khan kan lo mang thina tangkai em ani tian phong hi atang kom dan ani a he anoi lamani a mina zongin an ta thiap lawa pana zongin an ta thiam lawa ni phong hi mo chuan phong ta to chuan thiam bik riaw angai ani chuan tian ni tin kan hun man na hian kan chhor tangkai em ani ke ni thing tlang mi te chuan a rem kan da mai thin ani phong shelo te po kha si sep shelo te po kha in lo om ve thea kan ron tar lang zoi ani a ten a chiat rak thlengin a chiat pon bol hlo ro a pai nan te ala man thei bok ani chuan hi chakma thlang ra ani a kan thlang ra nei chun mizo thlang ra chu kil thum nei ang chi kha ni a chakma thlang ra hi chu abial kul maya mizo thlang ra mang thang te chuan an mang thiam lutuk thin lawa kini chu tian chakma thlang ra ngar hian bu te kan thapa chuanin bu te kan ti faya eng mo ti nan thlang ra po hi tangkai lutuka thil handa mai nan te po tangkai a kan mang tangkai hle thin ani chuanin ku thlang ra si sep le phong te an ni a kan mang tangkai em ani bu ei tur thap nan te kan mang ani hi kho pui ani a he tlang le lam hi che to a a chena sa to a ni ma sila ti chung hian kan la mang tangkai em a thing pui fe kan si kan den som pho ro nan te kan mang ani atlang hi heti hian an kom thina thil hi atu han mu chuang mani an lo thiam em zel me hian thang thar ten kan thiam ve le a tangkai khop mai ten kho tlang te si sep tlang te phong tlang te kha an lo kom thin ani chuan hi kho pui tho ani a ate dewa hemi hnuai mi a hianin ate dewa ama se a khong zoka ala tha zoka hi thum bo ani a bo ta pa ngai kha hnuai mi kha ni hei pathum min an bo tir ani hi bo ta pa ngai ani tian ni zo nu zo pa chuan kan mang tangkai em me thil pho nan hian a tha em a tuna chuan vai son kan tia ke ni khua hi chuan chi si ten ti mani khodang hi chuan anik veka a thil thiam a thil ti thei chu inang veka kan tan chuan vai son ani a fawai khol la tanga bu her khol la tanga tla sham lutuk vok pek tur kha sham lutuk kan du lo chuan hei hian kan son a chunga kan da kan son kwal thina
chuanin tuna chuan chhang te pawh grinder in herna te awm ta a sawn vak lovin tikhan kan chhum tlang ta a ke ni khuwa te ngei pon a hma chuanin kut te rahbuk ten kan denga chuan tikhan kan sawn ta mai thina chuanin a hram kha kan deng le a chip dewa kan hriat khan kan la chuak le a kan sawn le a chu ti reng reng chuanin chhang kan den chuan kan lo ti thin ani chuan hei hi then ani a an hau te thing tlang a te chuan hemi hmang hian kan oma kan chhun te chhuna te kan omna ber ani a tian nau te kan then mu a ni lo pon kan puak mut te kha kan muta tikhan kan then ta thin ni a chunga hian puan kan pha thina chuan heti hian atlang hi si sep tlang komin kan kom ta tlang kom dan hi chi sang sang a oma tuna kan man lai po hi nge ai ot tlang kom tlang zial ang deuh khan zial ani a hi pahnih kan nei a hi ate zawka hi kan da that zawk ani a tian a hnuai lam te pawh hi phel sepin an kapa tangkai em ani ke ni chungkwa hi chuan kan na keima hi chuan kan au omna ber ani a tangkai tak ani tikha kan soi du boka chuan then khat te nau chu mudu bia lo te pawh an om ve boka ke ni kan van ni an mudu phiana chuan hi tui chawi em kan tia pai kong an ti thina kan mi zo pi pu te chuan ke ni chuan hei tui chawi em pai kong hi tui chawi nan tak tak te kan hmang thina tuna chuan kan kwa ate tui connection te om ve to wangin tui chawi nan kan hmang to lawa thil phur nan lawa kala thlai phur nan te thing phur nan te kan hmang thina ni tangkai em ani chuan hi em tin ni dong ani a pai em phui hi tel tin ani a kan hmang tangkai em ani tel tin te hi bu la ka bu phur zat te nan te kan hmang thina then te hi chuan in tlam ema hian adong za tan se sa chu tiang chuan te kher lo pon an hmang thina an ti thina phur zat khan se thina hi tlam em dik tak chu ni a tin thum andong ani a hi now kapom ma chuan ka bu lak em thin ani a tuna chuan bu her em a chang hri ani hi pathian zara kan damanga bu lak em te po lani tura nga lani le tura po nga ila kan ta na poimo bang theilo heng te hi hriat zawng ani em comment lamai lo soi ve don nia en ka video te lo thlira wang hian in hena lom thu ka ron suya dam le hrisel takin lo omla ti indu sakna ka hlan bok che